ka hnung dawlin ka hmaah min hruai thin. Hmangaihtu Isua ka nei, ro thil dang ka ngai tawh lo. Min hruaina lam tluangah chawlhna nuam ka hmu thin. Thihna hlim kawr ruamah pawh engmah ka hlau tawh lo. Lalpa ka hriatna chuan tawp chin a nei, ka leidam chhung ni rei lo te ah pawh mahse. Aw Lalpa, nangin ngun takin mi en chhuak a, mi hre ta. Nangin ka thut leh ka din hi i hre thin a. Ka ngaihtuahna hi hla tak atang pawhin i hrethiam thin. Ka kal leh ka mu hi mi en ngun thin a, ka awm dah zawng zawng hi i hre vek a. Ngai teh, Aw Lalpa, nangin i hriat fai vek loh chu ka leiah hian thu reng reng a awm lo. Nangin ka hnung lam leh ka hma lamah mi hual a. Ka chungah i kut i nghat bawk a, chuti ka va hriatna chu ka tan a mak lutuk a, a sang em a ka phak lo a ni. I thlarau hnen ata hi khawiah nge ka kal ang? I hma ata hi khawiah nge ka tlan bo ang? Vanah han lawn ila chutah chuan i awm si a, Seolah munna siam ila ngai teh chutah chuan i awm bawk si a. Zing thla zarin tui finriat tawp daih ah va awm ila, chutah pawh chuan i kutin mi hruai ang, i kut ding lamin mi chelh dawn si a. A thu thianghlim Lalpan kan Satan maw min sawpsak rawh se. Tah chuan kan zavai dingin Pathian kan Pathian hmangaihna thu zia za ngaihna na khat a tih kha number parukna kha. Hnenah kan hei lo nei ang u. Hallelujah! Lalpa hmangaih Pathian i ni a, vawiin nia Lalpa i chanchin tha avangin mi hei zawng a te a lianin Lalpa nangman min hip khawm leh a, nangmah fak leh chawimawina hun tha min hawn sak leh avangin lawmthu kan hrilh leh a che. Lalpa kan Pathian tual chhung lamah te pawh ni se, A lo kal apiang te kan in leh kan kan in lama kan chhungte hnen theuhah pawh vawiin niah hun thianghlim min pe a, vawiin niah Lalpa kan Pathian nangmah fak leh chawimawi theihna hun tha eng thawl min siam sak leh avang pawn lawmthu kan hrilh leh a che. Lalpa nikum tun ang hun atang leh. inkarah ni 365 a awm a. Chutiang chuan Lalpa nitin nangmah damna leh hriselna i min kai tho a, Lalpa kan nunna te min zuah a vawiin ni thleng thei tur hian i chakna in min thuam thar avanga vawiin ni hun min hman tir hi kan lawm a lawm thu kan hrilh nan leh a che. Vawiin chhun kan khawm boruak zawng zawng te tun hun chauh ni lo nakin hun leh zel tur nakin zan thleng pawhin Lalpa duham takin i hnenah kan rawn hlan e. Tichuan Lalpa kan Pathian heng Inkhawmpui te Lalpa hmun tin leh tlang tin a mi te, nangmah min hip khawm a Lalpa hna kum lamah pawh kan thlir leh e, nang in rem in ruat sak ang che. Vawiin lo kal te pawh na kal thei rih lo te pawh kum leh thar lo thleng turah chuan tun aia tam zawk a min min hip khawm a, i van nun hi Lalpa he leh hian kan lo tep khawm leh theihna turin min hruai khawm leh turin i kut chak thil ti thei a, vawiin chhun kan inkhawm boruak zawng zawng te nen Isua Krista hming thianghlim in kan rawn hlan e. Amen. Damlo natna hreawm tuar tuten i hnen an rawn pan kha nunna leh damna i pe chatuan nunna leh damna. Aw Isu tui nung lui i ni, Kalvari tui nung chu. He tui hi han hmang leh rawh, natna veitu te zawng zawng damna. Nala khawvel i fam lai khan i hnen ata damna chu miten an lo chan thin kha tunah pawh chan kan duh ve. Aw Isu tui nung lui i ni, Kalvari tui nung chu. He tui hi han hmang leh rawh, natna veitu te sawng zawng damna. Tlang thianghlim ah mi hei zawng min hip khawptu kan Pathian hming fak i awm rawh se. Hei a tawp lam ruaipui chu kan lo hnaih ta a nia, lung a leng dawnin khua a har dawn hle mai a, vawinia he chanchin tha ruaipui thleng thei tur hian hmun hrang hranga tawngtai mite leh Pathian hnena min lo dilsaktu te a zarah tluang takin vawinia harsatna Hmang ana tawk lovin kan hmang thei a, lawmawm hle mai a, hei pangpar mawi tak tak pawh hi Pi Lungtiawiin mawi tak maia min siam sak te an ni a, a Ruaipui zawh hunah han hawn te pawh hi a chak awm viau mai a, kan awmna hla em a, kan hawn thei dawn bawk si lo va, a ngaihawm dawn hle mai, kumin chanchin tha Ruaipui chu nakum lamah te pawh lam taka kan hmuh leh theihna turin Pathian hnenah mimal tin te tawngtaina tein kan hre reng dawn a nia tih. Lalpa khawi ki pawh awm tupin zingah pawh kan hnenah i awm avang lawm thu kan la na che. Nangmah chibai buk turin an lo kal khawm a, Lalpa i malsawmna kan dawn zinga mi ramchang kan ti tawk theuh i hnenah kan rawn hlan leh e. Petute zawng zawng malsawmna I malsawmna pe nawn leh ang che. Kan thil pek hi Lalpa nangmah ropuina atan kan lawmthu nen Isua hming kutah kan hlan a che. Amen. Amen. Ka beiseina, ka inhana, hmalam thirtu, min siam saktu, ka kulhping Kan chang inngahna kha kan sawi ta malh malh bawk a, amaherawh chu vawiinah hian kan sawi rilru tho a tha ang a, chang dang thupuan bung sarih chang 12 hi Sawi rual dial dial ang aw thupuan bung saw bung sarih chang 12. Amen ti ru le. Malsawmna te, ropuina te, finna te, lawm thusawina te, chawimawina te, thil tihtheihna te, chakna te, chatuanin kan Pathian hnenah awm rawh se. Amen tiin Pathian chibai an buk a. Chibai buk kan sawi kan sawi a, a buk dan kan la sawi rih lo a tukin hi a buk dan sawitu a ni a. Chuan chibai buk a hmasak phawt tlai taka chibai an buk hnuah rawngbawlin a zui chauh. Tunah pawh hian a lang reng a, Lalpa i Pathian chibai buk la, i chibai buk nena in insin pi a, in fellowship that hnuah chiah a rawn bawl rawh. Ini. Rawng ti leh rul e. Bung 12 chang khat. Chutichuan unaute u, Pathian khawngaihna avang chuan inthawina nung leh thianghlim leh Pathian lawmtlak ni turin in taksa chu inhlanah ka ngen a chu. Chu chu in rawngbawlna awm reng a ni. In rawngbawlna awm reng chibai buktute hnenah rawngbawlna tur tur dik tak a rawn sawi ta a ni. Le kan changin nghahna kha. Tini chuan thu le. Setan kal bo daih rawh. In aw a la zin lo e vai. Khatiang chuan ramhuai la ngam dawn lutuk. Ramhuai zin ngam lo leh a vo ngam lo kan nih te chuan a tul lo lam zawngah fate in vin zek dawn asin. Chuvangin vin tur dik tak vin thuai tur. Tini chuan tu le? Setan kal bo daih rawh. Lalpa i Pathian chibai buk la, ama rawng chawk bawl rawh tih ziak a ni. A thute Lalpan kan Satan mal min sawmsak rawh se. Tukin chu zirna angin kan kal a ngai. Sermon chiam hi chu. Dar chawi hun tur kha ka hre ve kar mai a, khami hma a in ang lo chuan in lo inleng a thil ni lo lo in lo ti ve vel ang tih ka hlau le. Kan chairman lo phei lawk teh khawngaihin dam maw? Inkhua kha inkhua nge kha khawpui sip an lo maw? Nia in nu kha zai thiam deuh awm tiraw? Chuvang in maw i hmangaih? Ah kan vang deuh tawh aw. Chibai inbuk a nih chuan ka invuan. Ka inhmatawn. An chhungkaw chanchin ka nun atah ka nunah a leng. Keimah chanchin pawh amah a leng. Chuan chibai inbuk a nih chuan inzawm tih a ni. Chumi atang chiah ni i rawn va bawl la va thu rawh le. Chibai buk thupuan khan chibai an buk dan a rawn sawi a. Pathian chu khawi nge awm kha? A tirin tu le? Thu a awm a. Thu chu Pathian hnenah a awm a. Thu chu Pathian a ni. Pathian chu khawi nge awm kha? Thu a awm. Thu chu. I han chibai dawn a ni. A nih loh leh thu chibai tur chuan engtin nge ama thu vek kha i sawi mai dawn a ni. Chu chu a thu in khawvel a siam a, tuipui sen a tikang chat a, a kut a lo ni reng. Chuan Pathian kut vuan duh tak tak ka nih chuan thupuan chuan Amen! Malsawmna te, ropuina te, finna te, lawm thusawina te, thil tihtheihna te, chawimawina te, chakna te, chatuanin kan Pathian hnenah awm rawh se tiin Pathian chibai an pu. Pathian nihna a nia, a hming vek a ni. Keini chu kan hming kan nihna dik tak kin min ko dawn ta sila, zing kan han tho phat chu pu Tuma a nakin deuh ah Pu Vina Kohhran ho kan awm vel lai chuan Pu Nel awm a. Kohhran huang pawn lamah hna kan thawh tak tak chuan Pu Phakara in lamah kan hawn leh a, kan chau ve deuh bawk nen in lam lo duat loh chuan Pu Thinawra kha kha kan nihna a ni. Pathian chu a nihna hrim hrim hi tuma tawm thei lo a nia. Davida'n hei hi a hriat chian em avangin Aw Lalpa, ropuina te, thil tih theihna te, chawimawina te, hnehna te, lalna te i ta a ni a, a tih khan Pathian hming a ko va. Pathian hming a koh rual rualin Pathian a che zawk zawk mai a ni. Chuvang chuan Pu Chungbi. Ei ta che ka ko che lo. Pu chung bik ka tih khan a ni nge che ang saw lam saw. A hming neitu a ṭek chuai mai ni. Pathian hming hi kan hre tak tak maw? Kan ko fuh tawh em? Aw Lalpa ropuina te tih chiah khan Pathian hi a dek zawk zawk mai. A hming koh dan dik tak chu a nihna kan ṭawm ve theih loh sawi hi. Ama nihna mi rawn hrilh hmang khan kan han vuan tihna a ni. Hallelujah! Ama nihna kan vawn chiah chuan tiin chibai an buk a tih kha sawi tur, koh tur a awm a ni. Chu chu kan fiah em em chu chapona min ngaihsak lo ula keimah a chiang ve deuh mai nia vangin Aizawl bazar velah kan kal a, kan kal lai chuan hetah dawr kil pakhat atangin Maphase Maphase an lo play a, min dek zak mai. Keimah ir awm atanga chhuak keimah phuah hla kha lai lo ri khan Mi phuah a ni lo tih ka chiang. Keimah phuah, original, kan nih avangin kha mi hla khan ka nunah thuk deuhin zung a kai. Chu chu nia Pathian thu i cham i cham ang u. Kan phuah ni lo, thil tha kan kan thlankhawm ni lo. Ama hriat thih tawh sa. Hemi thu kan sawi kan sawi hian Pathian ir awmah a lut a, Pathian ngeng a chhun a, Pathian a khawih che a, kan kohna na na chuan a kotute lam hawi thin Pathian a ni. Hallelujah! Amen. Davida hian lo hriat chian em a, Aw Lalpa, ropuina te, thil tih theihna te, chawimawina te, hnehna te, lalna te i ta a nia. Lei leh van awm zawng zawng i ta a ni sia, Aw Lalpa, ram chu i ta a nia. A nih leh Pathian hming hi engzat nge in hriat ve tawh? Engzat nge kan koh ve thei tawh? Tih kha tun tum atang chuan ruaipui kan tiak dawn tawh bawk sia. Kan hawnga Pathian hming i hriat tam theih ang ber tuna kan Bible chang chhiar te pawh kha lo va bai hat rawh. A dawt a dawtin Amen a ania Pathian chu malsawm pek chingah malsawmna zawng zawng neitu hnar a ni a. Ropui nei tuma ṭawm theih loh a nei bawk a, ropuina te tih ve leh a hming kauah a lo inngai, a lo ei chat chat a. An hming kan koh chuan a kotu lam an lo hawi ngei ngei. Pu Thanglian! Aw, kha lo hawi chat mai. Mahni hming zawnah chuan hming sang tam tak result an rawn puang a, hming sang tam tak an rawn ziah tlar zinga i ngaih pawimawh ber chu eng nge tih i hming chiah nia. I hming kha lui ti em em a. Zanga, zaruk, zasarih, zariat, zakua leh tia i hmingin awm chiah chu i hming zawnah chiah ka pass e. I hming leh nangmah nun kha an zawm. Chuvang Pathian leh a hming hi a inzawm a. Chu chu ni, chibai buk kan tih hi invuan, indai, inzawm. Pa ropuina te, a thil tih theihna te, chawimawi tlak a nihna te kan sawi rual rual kan lam a lo hawi a. Chung zawng zawng chu ama thu a nia, ama thu bawk kan han sawi chiah chuan ama thu chu kut atan rawn hmang a, mi rawn vuan ve thin a ni. Hallelujah! Lalpa'n in lam lo hawi sila ti rul e. Thlamuanna pe chu rawh se. Pathian hmel kan lamah a lo hawi a. A eng lam kan chang phawt chuan buaina zawng zawng ching fel tur leh thimna zawng zawng um kiang turin a ni eng chuan thil a ti thei ni. Hallelujah! Chumi eng avangin Tirhkoh Paula pawh Damaska daia mit del thuat mai ni kha. Lalpa thil tih theihna eng hi kan ko thleng ngut tawh em le? Ahh hmankum ah nia mahni thil tih that ve chhun leh eng emaw hi kan han hre duh vian a mi tan ah chuan ngaihthlak te pawh a lo hrehawm duh thin a. Kubuta thiannu lung thlak ngai zai ngai in an awm a. Chungah chuan kan hu phur khawp mai a, kan unau zain sum leh pa in thawh khawm a ngai a, anmahni an nei thin tawh bik si lo. Tah chuan zai tur chuan an fit leh fit loh a changin an zam thin, a thisen hniam deuh thut thin khatiang vel karah khan a awm a. Zai tura An tih ni khan a hmaah mi pakhat an zai a, an hlawhchham ta a, a thi zui ta a. A dawt chiah kha ama chan turin tawh a ni. Ama chan turin a ngawi ta vang vang eng ti ziah nge ni tia amah hrilh dawn chuan lung lam a nih avang khan a shock dawn bawk si. A hma mi an zai chiah khan zai hlum tawh bawk si. Rilru ah chuan a buai chi ai hle ni. Tikhan chumi ni chu zai ta lo chuan awm ta a. Amah lah chuan khawi nge ka bula mu ta pa kha. A an zai a, i hma lawkah an zai. Nang kha dawttu tur i nia tih han hrilh ngam chi khan tawh lo ni. Tah chuan a naktukah amah kha zai turin ta le lo tawngtai rawh le min tia kan tawngtai a, umm Pathian chhanna ka hmuh hma loh chu pindan ata ka chhuak lo ang. Kusapi Gallery a lo tawngtai ve char char a, Isaiah Ziak ka mi kha a bung zat chu kan sawi lo mai ang a. Thliar kar te chuan Lalpa chu chawi mawi sila, hnam tinreng chuan amah chu fak rawh se. Lalpa chu indo mi angin a chhuak ang a, a ni a au ang, ring takin a au ang. Amah dotute chungah chuan chak takin a che ang tih kha tawngtai dan tur Pathian a rawn pe ta. Chumi hmangin Lalpa fan tirhkoh te u che ruh le, tuna inchet a hun ta. Lal thut phah ding lam atanga awr dar a ni tih hre rawh u. A khami ni chu inlarna ka hmu ti ta ila a nia, insawi thei te pawh min ti ang. Van tirhkoh te vir vel leh engemaw nen khan thlarau in min pawl ta. A thih thawm kan hria ang nge, a ruang kan inhawn dawn nge, an in lah zim si kei in nei ve ang ka nih avangin kan kawt vel chu bik in tual a min zui nghal mai bawk a, ka u nupui ruang chu keimah ka lang tih kha lai hian thihna lam a chhe lam hi a rawn lang a, a rawn lar, a rawn ring, a rawn fiah khawp mai ruang rat dan tur leh ang. Mahse Lalpa chu indo mi angin a chhuak ang a, mi chak tak angin amah dotute chungah chuan a che ang tih hmang khan Lalpa'n min han tawngtai tir tak tak a. An zai tawng em tawh lo ang an tih lam pawh kha ni lo, Pathian pawl buai khan ka buai a. Phone zawng zawng ka off vek a, chutah chuan a nakina kan hahdam ta kha Moses kan en chiah chu tunah hian tluang takin zai zawh a ni ta e, a rawn ti ta a ni. Kan thla phang a sin ve in a, a hma lawk a mi khan hlawhchham a, a zo hut tawh mai si a, a dawt chiah kha kan ni. Sum leh pai sen tur leh ngawma chi zawng zawng le. Pathian chu a thu a awm a, i tawngtai dawn chuan a thu la hmasa phawt rawh. Nangni tirul e, keimahin awm a, ka thu nangmahnia a awm reng phawt chuan induh apiang dil rawh u, ka pe vek ang cheu. Kan duh dan dan lo tawngtai tur kan lo nei nen ama thu dil tur min pek phawt hi a ngai. Chuti loin keini kan lo tawngtai pur pur mai thin kha aw nia ka tlei ka leh lutuk palh ange. Ka chibai buk chu ama nihna han sawi kha a ni a, ama nihna kan sawi chiah chuan a hming kan ko tihna a ni. Aw Lalpa, ropuina te, chawimawina te, thil tih theihna te, lalna te chuanin hei i ta a ni. Lei leh van awm zawng zawng i ta a ni si a, aw Lalpa, ram chu i ta a ni, mi zawng zawng a chung nung ber i ni tih khan ka hming hria min van ko dik chat chat em. I lam lo hawi lo chi ka nei nem. Ka hming hre chiang em alawm. Pu Lalbiaksanga hi Pu Lalbiaklian Patila a tam zawk chu dik, Lalbiak tih kha chu dik. Lian han tih khan a ei tuina a ti chuai ruai ang. Ka ni meuh em ni? A lo ti daih ang. Chuvanga Pathian nihna hi kan ko fuh a ngai a, ko fuh tur pawhin kan inzir a ngai a ni. Chuti nih chuan Bible-a Pathian nihna an sawi hi sawi rual leh ang. Amen! Malsawmna te, ropuina te, finna te, lawmthusawina te, chawimawina te, thil tih theihna te, chakna te, chatuanin kan Pathian hnenah awm rawh se. Amen tiin Pathian chibai an buk a. Isua pawn Lal tawngtaiah hian tawngtai dan a guide, a kal hmang kan thiam theih nan min rawn hrilh a ni. Kan Pa vana mi tih hi i chan tur a ni lo, Pathian chan tur liau liau. I hming zah awm rawh se tih pawh kha nanga ta tur a ni lo, a zar i zo phak a ni lo. Pathian chiah khi zah awm a awm tur awm chhun a ni. Hallelujah! I hming zah awm rawh se tih khan kha Pathian nihna vek a nihna in i han ko. Chu veleh i lama hawihnga i ram lo thleng rawh se a tih chuan ngil neihna ram, zaidamna ram, nunnemna ram, mi tana inpek nuam tihna ram, Pathian hmangaihna ram, a hausakna lam zawng khan sawi tam tawh bawk a, tuar chhelna lam zawng tuar hi kan chhel lo hlawm em, zing kai thawh te hi kan huh phurh kan huh phurh awm em mai, han kai tho ila sakei hliam kai thawh ang deuh vel kan ni zo ta. Nunnemna ram i ram lo thleng rawh se, i duh zawng vana an tih angin lei min ti rawh se. Van chuan engtin maw Pa duh zawng an tih? An kawi ve nget nget lo. An hel ngai lo bawk. Mi phuba an la in an khing ve sak sak ngai lo. Pathian duh zawng vanin an tih ang chiah lei min ti rawh se tih tih tum chuang lo va. Kan chunga thil tisualtute kan ngaidam angin keini thil tisual chu min min ngaidam thei hle rawh se tih ang deuh hlek velin sual tur thlemna min hruai lut sual a misual lakah chuan min chhandam zawk ang che tih te hi chhut chiang rawh u. Zahthlak deuh a nia. Kan ngaihdam nep zia te, mi tana inpek tak tak kan han peih loh zia te han ngaihtuah hian Jifinia chuan he lal tawngtai hi a na ranin in sawi tam tawh lutuk a, Setana bai nghal lutuk a, a zah phah chuang lo reng reng chu. Israel fate zingah Pathian hming an zah awm meuh chuan Aigupta anmahni hmusit em em thintu, beng chawrh chawrh a hnaisa a ti duh dah chil chhak thintu te ho ui pui pawh Pathian a control sak a, ui pawhin a lei a phut lo, ui pawh an bo miah lo tur Pathian a control hmiah a ni. I hming zah awm lo se i tih tih kha Pathian hming zah awm tura i rilru tak Taka zah awm se tih duhna nen i cham phawt chuan nangmah kha rawn ti zah awm ang che. Kha maw chibai buk ah khan kan cheng rei palh ang e. Chibai buk chu Pathian nihna a hming i hriat hriat i sawi phawt ang a. I sawi phawt hnuah nangmah nihna i in en ang. Nimin lamah kan zir kha. Puithiam chuan hmun thianghlim bera luh dawnin mai hun a awm a. Chu mai hun chu keini tuna darthlalang anga in en theih nan la siam hma khan dar tle lutuk mai, chutah chuan tui fim lutuk mai an dah a. Mai hun hmaah puithiam a din chuan puithiam chuan ama nihna zawng zawng Hai rual lovin a rawn lang vek a. Pathian hmaah Pathian engah dawt sawi hmang kan nihna te, mi phakar kan nihna te, mahni inngaidam thei riau mi erawh chu ngaidam thei lo tlat mai kan nihna zawng zawng a lan hnuah chiah hmun thianghlim a rawn lang chiah. Pathian hming ropui rawh se. Chu tang chuan puithiam mina Pathian hma a din dawnin Pathian ropuiin eng hmaah chuan Isai chuan Lal sipai hote Lalpa chu ka hmu a, hmui bawlhhlawh pumi te zinga awm ka nih leh hmui bawlhhlawh pumi ka nih avangin Ka chung a va pik em a ti a ni. Lalpa'n sawi tur a tih loh ang ang kan dam loh thu te, kan nat thu te, nizanah pawh khan eng eng emaw ka ei ve deuh nge ni, sahring khan ei deuh nge maw ni, ka pum lamah hianin aa sanrah piah hi a awm a. Ka sawi dawn lo duh tawk in lo tal rawh. I nat thu hi tlang zarh tlak ah ka ngai lo e. Krista mi dam ka ni. Engmah buaina siam miah lo in Lalpa'n min mut tir a. Kan nat thu te sawi nuam kan ti em alawm. Kan phur loh thu te inkhawm dawn apiang in ka van peih lo em ti hmasa. An chiah in lo a ni kha. Khati te chuan phur tulh tulh lam aiin phur loh tulh tulh i duh dan ber chu inkhawm loh dan rawn ngaihtuah pui tu tur lam tan i zawng a ni kha. I phur lo i chak lo ka van phur em. Lal hmu turin ka kal dawn a ni. Ka Lalpa nen ka indawr dawn a ni. Ka Lalpa rawngbâwl tura tha tho lo zet Ta awm ngam chi ka niam mi mai hun hma in en in en thin rawh. Chu mi tang chiah chuan missionary pakhat hi kan sawi thin a. Missionary kan duh e. Interview hun tur chu inrin zing aw chawlhni ni bawk a chawlhni zing nga aniang dar zat a awm miah lo a hmun an sawi tawp mai. Vur sur cherh cherh karah chuan pakhat vang hma atangin rawn phei a, an zawng a address an en a aw hei hi nih hi. Kawngka hawng a dawngsawngtu pawn awm lo a thu khur hlat hlat mai a, zing dar nga vel atangin thu tawh a, dar ruk a lo nia thawm awm lo, dar sarih lo nia thawm awm lo, dar riat a lo nia kawngka rawn hawng iak iak a, lehkha chhan tur pakhat te hi tungaih hming 22 belh engzat nge? Pathian i hria em? A ho te chu ani chuan lungawi takin a hming a ziak a, 2 le 2 belh pali, Pathian chu engkim siamtu Jehovah a ni. A dah leh mai. Kha kha paper kha dawhkanah i lo dah leh mai dawn nia tih kha a ni. Interview tute hmel pawh kha hmu lo. A hawng leh mai a, result chhuah hun turah chuan a rawn call ta a, Nang kha i pass e. Mi tam tak interview rawn kal te chu kha mi zawhna bawk kha kan zawn vek a, tu nge hming hming te chu lai chhan tur a nia, 2 le 2 belh engzat nge? Khai! Hetiang interview a inzawh te chu nursery pawh kal lo te pawn an chhang thei chu hetiang missionary ka duh ti ve a khai zah pui awm tuk an ti an tir awp awp mai an lehkha an pawt thler an tlan nang erawh chuan engmah hmuhsitna pawh i tuar thei tih kan hria. Mi hnuai chhia pawhin i lungawi dawn tih kan hria. Lalpa hnathawk turin i chak tak tak tih kan hria. Mi tam tak chu an thin tawt a rawn chhuak a, an chapona hliamna lutuk mai na ang chian 2 le 2 belh ang zah nge run thlak hi an ti em em mai na hi an ti lutuk an per awt awt mai a, khang mi chu missionary atan kan duh lo. Nang chu lungawi takin 2 le 2 belh eng zah nge pali lungawi takin lehkha i dah i chhang mai a. Harsa nei tawh hnuah pawh, buai nei tawh hnuah pawh, hlawhah pawh i buai lo. Lalpa rawng chiah bawl duh mi i ni tih kan hriat avangin nang hi kan duh ber che a ti mai ni. Kan chapo na hian engvang nge kan duh lo zawng tak thil lo ti a, kan thin awrh lo lang leh thin hi. Kan lungawi lo, kan ṭek nasa em em mai ṭhin hi ṭek muam hi kan tam khawp a nia. Chu chu engvang nge kan duh loh zawng insum thei lo tur khawpa kan mi zia a, mihring hlui thihna kan sawi kan sawi chunga thi zo chuang miah lo rawngbawl kan ni. Chuvang chuan. Enge chu mi rawn pawl tur chuan unaute u tur le? Pathian khawngaihna avang hian inthawina nung leh thianghlim leh Pathian lawmtlak ni turin in taksa chu inhlanah ka ngen a che u. Ka sawi kha zan kan mu tlai ve si dar khat hnuah. Kan naute a mu tha lawk thei lo, thawm kan hria, kan hre ta hnih hnuah an mu kal a harh zel a, ka muhil dawn deuh chiah a ti a tul lo deuh maiin he pul ruangah an interview tum a, a zawt tupa kha a rawn ti kual chung chu ka ngaithla peih lo, khual a var lo, keimah hian ka ṭek hmuam kha a lang a rawn ṭep a ni. Mahni inkhawngaihna nen tunah hian kan sermon dawn a mut kham ve deuh ila, a aw te pawh hi chauh deuh tawh chuan hetiang hi ṭiak ṭuak hi a ni a, mi tan ngaihthlak tak lo kan ni dawn. Tichuanin ka rilruah ka inbuatsaih ka inbuatsaih ka chhungte lo tho tho hma vak hlawm lo bawk nen kan tlai awm ang e te phili deuh ruai mai karah keimah a chapo na mi demna thil tul lo tih lutuk avangin sak ter awk awk na tur te mi thin tawt kan nih na hi Pathianin zebet ah min khuk sak thin a ni. Hallelujah! Chumi atangin Lalpa ah in taksa chu in hlan a ka ngen a che. Lalpa ka taksa hi i thisen a min lei tak. Ka lungphu pawh hi nangmah min ven. Ka engkim mai hi i neih pumhlum tur atan i hnena ka hlan tawh nih avangin kei mut kham lo in khawngaih mai mai. Keia chawi tui lo in khawngaih mai mai. Lalpa nangin min khawngaih chuan ka tan a tawk. Pathian fapa nun neitute Pathian hnena A inpek pumhlum chen inthawina nung a tling chauh a ni. Pathian nun nei lo te a inpek hian inthawina tling lo a nia, inthawina thi a ni. Nang chu Pathian Fapa thisena a lei, a silfai, mi thianghlim i nih avangin Lalpa tan i inpek ni ni atangin inthawina nungah an lo pawm dawn che a ni. Hallelujah! Chu mi thianghlimna atang chuan chu mi thianghlimna chu eng nge? Mi tam takin thianghlimna in sawi nasa a, mahse Bible chuan eng nge thianghlimna tih chuan Johana thu le bung 15 chang thum in hnena ka thusawi vang chuan tunah pawh in thianghlim tawh pang a ni. Engah nge kan thianghlim? Pathian thu ah kan thianghlim. Hallelujah! Pathian thu a inthuam loh chuan eng ang tluk pawn chu hmuam ti lo e, chu e, kha e tiin rawn inbual fai pawh ni mah la, a hmu thianghlim chuang lo che. Chuvang chuan Lal Isua'n tu pawh ka thu te nei a, mi duh lo chuan nikin ni in thiam loh a chantir. Chu mi thu ngei chuan amah chu thiam loh a chantir a, a ti a ni. Hengah hian eng lawk ka Isua hming hi sawi leh lawk ka duh. Kan tawngtai kan tawngtai a tawp kha nan Isua hming kan dil e emaw Isua hming kan tawngtai emaw kan ti vek a. Mahse Isua hming hi Haw lawk atana min pe lo. Isua hming dik tak chu enge tih chuan thu puan tur le bunga chang kua nang lehkhabu chu la a, a chhinchhiahna te phelh tlak i ni e. Talin i awm tawh a, chi tina mite, mi tina mite, tawng tina mite, Hnam tina mite i thisenin i lei tawh a, kan Pathian tan Lala leh Puithiamah te i siam ta si a. Kan lehlin hmasakah chuan khua leh tuiah leh Puithiamah te a ti a, mahse King James-ah chuan Lala a ti. Isua thisenin A lal thut phah bula i thut phalna permit a han lei ni. Hallelujah! Ama rual kaihthawh kan awm tawh chuan tih te, ama hnenah kan thu tih te kan chhiar kan chhiar lo a mi. Ani chuan Isua ngheng reng Isua thisen avangin Setana chunga lal ni tur atanah zawk a thisen a seng a ni. Hallelujah! Lal ni si. Chhiahhlawh rilru pu tlat, bawi rilru pu tlat, hnam chawm rilru pu tlat hi kan tam ta lutuk a. Chu chu nia Sakeu fate khan Tirhkohte thiltih bung 19 chang 13 ah khan Paula'n thil mak a tih te ramhuai hnawh chhuah te an lo hre ve a. Anni pawhin chhiar rual leh ang. Pawl an ti rul e. A thu a tlang au pui thin. Isua hmingin kan vuah a che tiin ramhuai paite chungah Lalpa Isua hming an lam vei thin a. An lo hlau lo nasa khawp mai ni. ESU Asua hi chu ramhuaiin an ngam lutuk. Isua hminga i nih i hnawhchhuah dan chu Isua nihna kha i nihna a i ngaih chiah in ramhuai i hman khur ang. Isua lalna leh thuneihna zawng zawng lek chhuak ve theitu tur atan a thisen min lei ni. Hallelujah! Lala leh puithiamah te min siam a. Indopui pahnih hun lai khan tangrual sipai ho khan tlawm a lawk a, Japan hoin an man ta a, an zel a, an khung a, an captain chawp chawp khan an ti duh dah khawp mai, an duh hun hun an pe, an duh hun hun a. Chakhawp kham lo, chapual lovin an siam a, mahse an captain chuan thil hriat ruk a nei a. Tangrual sipai ho in khang Japan ho zawng zawng kha an rawn hneh let tawh a ni tih kha chung lam atangin thlawhna atanga lehkha thlak chur chur kha an ni Japan sipai mawl te te chuan chhiar thiam chuang rek lo le, ka lai lehkha kha min lak lawk teh. An va lak a. Tunah Japan ho zawng zawng chu tih tlam an ni vek tawh a, nangni pawh hi in tanna atanga lak chhuah vek in ni. Kha mi an chhiar chiah mai chu e heu, kan pu te lam a rawn che ta, Japan ho an tuk do ta. Mahse zel an la awm a ni. Japan sipai ho khan an la ti duh dah chhunchawm het! Nangni min ti duh dah tur kan ni lo in tlawm tawh. A i a nih chu hei zel an la awm reng hi. Min chhuah vat ru captain ka nih hi in chunga lal ka nih hi. In thuneihna hnuai awm tur kan ni tawh lo in tlawm tawh nangmahni zawk ho mi mawl ho. In pu ten in tlawm tawh thun hrilh duh lo chu ni maw? Chaw tak ruiin duh tawkin min la ngaihsa vel teh u. In chunga phupa lak ni rawn thleng dawn. Lal ka ni, hnehtu ka ni tawh. An tia tawpa tawpah chuan le an tlawm tawh thu kha in signal an signal a, kha zel rawn tan ho kha kha an hria maw? Bawk khawp ru! Thing thi ru! In tlawm tawh kan hrilh chung pawhin khatiang khan min ti maw? Tu tu nge min ti? Ka pu, ka pu, ka pu. An ti lo thiang tawh lo a ni. Tunah hian Isua hming a tih hi Biden-a hi Trump-puia lal lai khan min a ran mai mai a ni. Donald Trump-a'n Lal tawh lo atang chiah in President thut thleng an thut atang chiah chuan Donald Trump a pawh kha a kawk thei tawh. Isua hming tih hi a nihna a ni. Pathian hming ropui rawh se. Lal fapa a nihna a nia chuvangin Isua thu hi kan awih tak takin Sam ti le. 82 Changruk Pathian te in ni a, in za in Chungnung ber fa te in ni ka tih kha. Hei hi chu awi a har kei pawhin Pathian te in ni han ti em em chu Pathian fa in ni tih hi chu i Ka lo amen thlang ve tawh a, sak ka ti lem lo. Pathian te in ni tih Bible hian a sawi. Chumi han awih tur chuan keimah pawh hian em em a tih ruk hi ka nei. Mahse, Isua nunna tel zinga tel tel kan nih chuan amah Pathian zawkin a Pathian te in ni min tih chuan amen mai tur lo ni zawk. Khami rilru kha kan hnam te hian Kan pu thiam lo lutuk Isua nihna dik tak hmang khan rawng in bawl tawh dawn a ni. Isua nihna hmangin pastor hna in thawk tawh ang a, mi mal in sawm ang a. Isua zah awmna kengin mite hnenah an dam thu in puang tawh dawn a ni. Hallelujah! Setana phuar zawng zawng phelna theihna vanram chabi a tel bawk a, leiah pawh Satan i phuar thei a, van an lo phuar ve nghal dawn a ni. Hallelujah! Chuvang chuan Isua nihna Biden-a chu a Biden-a hming ringawt kha a zah awm lo. President title khan a ti zah awm a ni. President Lalthutthleng tuna inthlang leng a inthlan hunah. A tlak leh tap chuan min a ran leh mai. Tunah keini erawh chu vanah Isua nihna in kan thu a ni. Hallelujah! Isua nihna in ruaipui kan siam a, miin het kan thil tih hi eng eng emaw tiin lo ti mah sela a na lo ngeih ngeih. Nangmahni hauna chu ka chungah a tla ta tiin vanin Setefana tuarna ah pawh Lal Isua che zawk zawk mai a ni. Hallelujah! Isua'n thut mai mai har ti a ni kha. Chuang Isua hming dik tak hi i han hmang thiam teh u khai. Lal kan nia si. Amah Thanpuia'n eng a ti nge? Ramhuai te chu in hlau in lo. Zana ka zum ngam lo ve ti in ti ve. Ramhuai nu ho chu zana zum ngam lo tur a siam tur zawk ni in nia sin. Le. Ramhuai chunga thuneitu chu tunge Isua? Isua nihna in ramhuai hmachhawn dawn. Isua nihna in thil pek i rawn pe dawn. Isua nihna vekin Bible i chhiar ang. Isua nihna in i nupui i duat ang a, i pasal i duat ang. Isua nihna in thil engkim mai kan tih thiam hunah chuan e, Pathian khawngaihna avang chuan inthawina nung, inthawina nung tur atana berah a rawn kai reng reng chu Bethesda dilah a rawn um lut phawt a. Dil tui rawn hleuh phei a, an thing tak tak mai chu fai vek a. Chu chu puithiam an kai lut a, a phun chiar ngai lo. Puithiam a mi kaih dan kaih thiam lo em mai, khami kawngah ka duh lo, a ti thei tawh lo. A kaihna kawng kawngah kal mai ni. A vuak hleuh hun hun a nghak mai ni. Chu chu ni inthawina nung a tih chu ni. Hallelujah! Thianghlim Pathian duh dan ang chiah zela nung tura i inpek chiah khan Pathian rawngbâwl i lo ni tan a ni. Eng ang kawngin nge Pathian hruai che tum? Eng ang kawngah nge Pathianin a kaih zel che tum? Ṭik ṭak ti miah suh, phun chiar miah suh. Hma deuh deuh pawh min rawn phone thut thut mai thei chu. Khi lama hmelhriat nei ho phei chuan lal awma te ho lai lai zan mut reh mi phone thei. Nimahsela khatah khan nangma sahuat a khawih dawn nge dawn lo. Lal Isua chu a nakah an chhun a. A chhungtu en zawk miah lo nia. A naka an chhung tum pawp a lungawi takin a tuar a. Lal Isua chu amah haw em em tu. A man pawh tel duh khawpa rilru ruk lo nei ran mai sum lo em ran ta hi chu chu zat ka tel dawn a. Judaik Sakrawtan a hralh dawn tih pawh a hre reng a. A thiante ke a silfai ang tluk tho tho in zu silfai sak a. A thiante chhang a phel sak ang tho tho a te zawk a pe chuang miah lo, pe tho tho. A thih dawn chiah khan an man tur dik tak an hai theih lohna tur atana in signal dan an lo in ruahman sa a, ka fawh apiang chu ni mai. Risk in man tur lo, ka fawh dik tak in man chat ang. Laisua chung zawng zawng pawh chu a hre vek. A lo hnai lo hnai a, a va fawp chat mai. A lo dawh tho tho si. A lo dawh tho tho nia. Amah mantirtu tur a thisen per chuai chuai khawpa an vuakna tur bul tantu tur a thianpa ngei ngei a rawn sik lo a, a rawn fawp a. A namsawn chuang miah lo a dawh mai. Inthawina nung thianghlim Pathian lawmtlang turin In taksa chu in hlahna kha ngen a chu. Chu chu in rawngbawlna awm reng a ni. A tih veleh Setan kal bo daih rawh tih kha i aw ang chian Setan an hre tawh dawn. Hallelujah! Lalpa taini pumhlun chiah in nangmah hnenah Lalpa lo tawng thin ang a. Aw Pathian tawng lo nawm suang che kan tih. kan tih hunah kan tih ang chiah hian Lalpa hi nangma tan a rawn tawng tawh thin dawn a ni. Hallelujah! I harsatna chinfel tur te, i manganna chinfel tur te, i buaina zawng zawng chhem bo tur te in van hi a rawn che chat chat tawh ang a, i hriat loh hlanin Lalpa rawn i lo bawl teuh tihna a ni. An zawh khan engtin nge Lal Isuan a chhan kha? Lalpa hna chu engtin nge kan thawh thei ang? A ti khan Lal Isuan a mi tira hi rul e, ring ula. Engmaw ti lo, eng ta chiam ru ti lo, a mi tira hi ring mai ula. Isua hi i engkima i engkima tan i hman chuan a hming nihna dik tak i rawn hria anga a zahawmna Lal thut phah ding lama thu reng kha nangmah nen in ngheng reng i nih chuan Isua chu vanah lal angin chawimawiin awm tawh a. Chu mi lal anga chawimawi awm tawh chu i nun chhung rial i seng chuan Setana chungah pawh lal i lo ni tawh a ni. Hallelujah! A tawp ber atan thupuan ru le. Bung 19, chang 11. Tin vanin hawng ka hmu a, tin ngai teh sakawr var leh A chunga chuang rinawma leh dik taka an tih chu ka hmu bawk a, ani chuan fel takin ro a rel a, mi a do thin. A mitte chu mei alh ang a ni a, Lallukhum tam tak a khum a, tin hmingzia. Amah chauh lo chuan tumahin an hriat ngai loh a nei a. Puan thisen kai a sin a, a hmingah chuan Pathian thu a an ti a, Pathian thu a an ti a, Pathian thu a an ti a. Bible hi a hranin dah tawh suh. Isua a ni. Fakna hlabu zawng zawng te pawh hi zai pawh i a hran in dah tawh suh, i tawngtaina angin zai rawh. I Bible chhiar pawh kha tawngtaina a ni tih hre rawh. Bible thu leh Pathian an then ngai lo. Pathian ir awm atanga lo chhuak a nih avangin Bible thu ang i cham kiar kiar khan Pathian ngeng a chhun a, Pathian a khawih che thin a ni. Chhungkaw pa ber nu ber Pathian khawih che thin i nih chuan in fate lamah Lalpa rawn hawi tak dawn a ni. Hallelujah! Pathian i vawn chat chat chuan Lalpa i Pathian chibai buk la, ama rawng chauh bawl rawh. A thu thianghlim a tih em em keinin kan lo ngaisang lo chiam chiam mai thin hi zirna khan ka sawi tawh a. I thu hi tul e, lei chunga rawh tuina mai a, vawi sarih tih thianghlim tawh hnu ang a ni. Davida hnenah, Chhia ka cham lo vang, ka thu chu ka bawhchhe lo vang, ka sawi tawh ka ti thlawn lo vang. Vawi khat rul e, ka thianghlimna chharin chhia ka cham a. Davida hnenah, Dawt ka sawi lo. Davida hnena thil a lo tiam tawh kha Pathianin dawt sawi a hlau lutuk. Tih dik loh hlau chu a Pathian atang a ni. Engvangin maw tih chuan a thu hi lei chunga rawh tuina mai a tih thianghlim tawh hnu ang a ni. Tunah hian hetiang kan thu thap a, Pu Zirkunga chu va vuan ila a haw miah lo ang. A i lo va thau tawh ve tiin a biang velah va chul ila a haw miah lo ang. Mahse rawn ter at na tur pakhat a ni. In hre mai nang ni pawhin in in vawn vek kha. Khami khawih kha chu hot tak an ni. Pathian pawh a thu zah pui hi chu hot tak a ni. A thu ngai nep hi chu a tei thei lo. Tu pawh ka thu ngai nep a, tan lo chu Van tirhkoh te hmaah ka tan theih bik dawn em ni? Chutiang khawp a ngaihhlut em em hi enge keini hian chhiar tlakah pawh kan ngaih loh? Kawm tlakah pawh kan ngaih loh chuan Isua kawm peih loh chu amah pawn min kawm peih bik dawn em ni? I ngaihtuah chiang u nu leh pa te u nu leh pa dik tak kan ni em? Pastor dik tak kan ni em? Upa dik tak kan ni em? Evangelist dik tak kan ni em? Pathian a ngaihhlut em em ka thianghlimna chharin chhia ka chham a, Davida hnenah dawt ka sawi lo a tih mawlh mawlh lai a, rawhtuina hmel vawi sarih tih thianghlim hnu anga thianghlim Pathian a zah em em a serh. Keinin eng atan mah kan ngai lo hi malsawmna dawng tlak ka ni dawn em ni? Vannei ring tlak ka ni dawn em ni? A ngaihhlut anga a thu ngaihlu miah a lo te inthawina nung leh thianghlim leh Pathian lawm tlak inhlan zingah kan tel dawn em? Ani chuan vawiinah hian chutiang taka Pathian thu lo zah lo chu ka lo ni maw? Tih inhria kan awm em? Vawn tlakah pawh ka lo ngai lo. Chhiar tura hun inpekna tlakah pawh ka lo ngai lo a nih chuan Pathian thu hi ka lo la ngai hlu lo mai sawi loh ka lo ngai nep hle a lo ni. Tih thlarau in hmuh tir che u sela. Chutiang tak ka Pathian a ngaihhlut em em ngaisang lo tu ka lo ni ti thei zawk ban phar teh. Pathian thu hi ka lo ngaisang lo khawp mai a lo ni. Mahse in ngaisang hle a, a bung a bungin in vawng thei a. Mari chuan an thusawi zawng zawng chu a rilru in tlul e. A vawng reng a. Vawng hi a lo bai ha. Ngaisang. Ngaisang chuan an vawng mai lo. Chuvang chuan khawi nge beihpui thlak dawn ang hmiang. America ka lo kal a, Pathian thu vawn pawimawh zia han sawi tak tak turin hun a awm lo va. Hun kar lak te ah kan han sawi a, sermon a rei lutuk palang tih hlauh awm si karah te nen hetiang hian thil kan ti ta a. Mahse Pathian chuan hna thawk anga in hnenah Hun tam tak in sen aiin Bible chang hnih khat in lo vawn kha Pathian ngaihlu a ti asin. A ngaihlu lutuk, hmuhnawm a ti, ri rimawi pawh a ti. Tawngtai hla thu tam tak i thlar a, a mittui karah a hnuk ul te nen i tih chiam ai chuan a thu pakhat a lo tih ri kiar kiar khan van ngeng a chhun zawk. Chuan ka hla phuah pakhat mai mai min lo tih rik tih. Keimah hi a rawn dek zuk zuk ang hian Pathian thu a sa huat a, a serh ber mai. Ngainep zawng kan lo awm hi a van pawi em. Tun atang chuan Pathian thu hlut takin i tih chuan Pathian vuantu i lo niang a, i vawn phawt chuan i lam a lo hawi thin dawn a ni. I lam a lo hawi chuan nang pawh a lamah i hawi a phal tihna a ni a, engkim a rawn tawm ang cheng a, Engkim a rawn hria ang. Lalpan chiang takin min thlir a, ka awm dan zawng zawng, ka ngaihtuahna rilru zawng zawng te. A min hmuah engmah lang lo pakhat mah awm lo va. Pathian duhsak bik a nei miah lo tuifinriat chhunga mi zawng zawng pawh pek che duh a. Chutiang khawpa nangmah ah khan Pathian a len phawt chuan engkim pawhin Pathian a tawm dawn che a ni. Lalpa i Pathian chibai buk la, ama rawng chauh bawl rawh. A thute Lalpan kan zah tan mal min sawm sek rawh se. Amen. Lalpa chungnung ber kan Pathian hming fak in awm rawh se. Amen. I thisen a i tlen tawh i chhia lo kei mi tlawm ber i hnenah khawngaih dilin ka rawn tawngtai a. Amen. Ka tawngtaina ti chhe thin tu, dodal thin tu Thlarau sual Isua hming kan um tiang e. Amen. Ka Pa ropui leh thianghlim he khawvela kan chenna hian Lalpa harsatna tin reng te kan tawng thin. Hei hi Lalpa i phal engvangin maw? I ropuina i kut chak i fate hnenah hian lantir i duh vang a ni vangin kan lawm a i hnenah lawmthu kan hrilh a che. Tunah pawh i fanu duh tak Victoria damlo nan a khawih a. Hei pawh hi Lalpa i kut chak i a tun chawp chi len i lentir dawn avangin kan lawm e hnenah lawmthu kan hrilh a che. Victoria chunga thleng datna zawng zawng Isua hmingin kan um kiang e. Ka Pa ropui leh thianghlim, i thu angin kan um kiang tawh a, a bawh zuitu chu nangmah i nih vangin kan lawm e hnenah lawmthu kan hrilh a che. Ka Pa ropui leh thianghlim, chu cho pawh ni loin helai lo kal zingah hian Rilru chhung rim lama Lalpa vei ruk natna tinreng nei te pawh an awm ang. Nupa inkarah te, fanu leh fapa, fanu nu leh pa inkarah te, Lalpa heng zawng zawng i tun atangin min chin fel sak ang che. Ka dawh theih lohna rilru zawng zawng Isua hmingin kan ahal kiang a, Keimah vang a ni e ti nen Lalpa he atangin kan hawn theihna turin an chhungril ah Lalpa keimah vang ni tih hi Thlarau Thianghlim nang rawn in thun nawl ang che. Ka Pa ropui leh Thianghlim kan lawm e. Chutichuan i fate chhungah rilru tha i pe a, i fate hnenah Lalpa i khawngaihna chanchin tha i pe a, chumi avangin i hnenah an rin ngamna Lalpa i hnenah thlai chi an rawn tuh thin a ni. Chumi a tute zawng zawng chu Isua hmingin mal kan sawm a, A le za 70 a pung zel turin Isua hmingin mal kan sawm bawk a ni. Ka Pa ropui leh thianghlim, i hnen ata rawn keng Lalpa tui sik no khat te pawh a thlawn ngai lo i tih kha. Lalpa tirhkoh Paula chuan a fapa Timothea hnenah, Vawiinian thil tih hi tlai rorel sakin an awm a, a then chu a then chu naktuka rorel sakin an awm a, a then chu nakin deuhah rorel sakin an awm thin a ti. Beiseina lian tak nen Lalpa i fate hian kan rawn nghak che a, kan hmuak che ni tih hi Lalpa i hnenah kan rawn thlen nawn leh e. Chutichuan Lalpa he kan chanchin that ruaipui hi vui ni thleng i hausakna min ṭawmpui a, vui ni thleng i fate kan rilru kan mangan lo. Lalpa i phal lo a ni i hausak nen nitin min tuam zel avang kan lawm bawk a ni. Ka Pa ropui leh thianghlim, kim lo takin i hnenah kan rawn thlen a, Lalpa kim lo takin Lalpa kan rawn dil che, engkim ti theitu neitu i nihna a tharin a kim zawk min petu i nih avangin lawmthu nen tho leh Isua hming kan rawn tawngtai e. Amen. Lalpa, i chhia lo kal tlang a, ruai ropui tak mai kan ṭheh leh thei avang hian i hming kan fak kan chawimawi a che. Nangmah mi hriat kan ni avangin kan lawm a. Lalpa, kan Pathian, i hming avanga Setana, Diabola, Bumna laka ta zalen kan nih piah lamah kan thuhnuaia awm tura Lalpa thuneihna min pek avang pawhin i hming kan fak a che. Lalpa kan Pathian nung i mite hi chak loh chang kan nei thin. Tichaktu chu nangmah i ni. Kan rinchhan bulpui ber i ni. Kan engkim kan kulhpui nghing ngai lo i ni. I hming kan chhuang zel dawn. Vawiinah Lalpa kan Pathian i thuchah pawimawh tak kan ngaih. Thlah hmang khan i mite hi min an khawih har leng che. Chutichuan kan Lalpa Isua Krista khawngaihna leh thatna, Pa Pathian hmangaihna ropui leh Thlarau Thianghlim pawlna kaihhruaina zirtirna thlamuana duhawm tak chu hunah leh kumkhua in zan hian a hen dawn che. Hallelujah thlamuantu hruaitu ropui ni i thu ang zel a awm ka duh Lalpa. ka tan nunna a ni si. I thu pek ka hriat fiah zel theih nan Lalpa.